Thian chu thian a ni reng thin. Ziaktu Isaac Fanai. Hringnun hi mahni chauhin ka hmang dawn emaw ti a ka ngaihtuah laiin ka mal lo tih ka hre nawn leh thin. Ṭo haw leh chhum dum inzial tup tup a inkawp ang te, fur khawthiang leh chhimbal a inkawp ang hian ka nun mal taka awm tur hi nangni ka thian duh tak te avang hian mawi takin a par chhuak thin. Saruang awmna apiangah mulkawlh an awm thin ang hian engtik lai pawhin ka kiangah in awm thin a. Siamtu ropui zia ngaihtuah chhuak thiam lo hian nangni thian duh tak te avangin Siamtu ropui zia ka hre nawn fo thin. Chhemdam thlifimin min chhemdam sawng sawng thin ang hian ka nun hi in tel lo chuan engmah lo mai a ni a, in kiangah chuan hahchawlhna ka hmu thin. Thian duh tak te u, ka hlimna in ni a. In hlim chuan ka hlim a, in ṭah chuan ka ṭap ve ṭhin asin. Heti taka hlu hi ka ṭhiante in nih si chuan dam chhung atan ka ṭhian ni ula, thih hnupiah lam thleng pawhin ka ṭhian ni zel ang che u. In ṭhian ni aia hlu ka hriat loh avangin keipawh in ṭhian nih reng ka duh a ni.